mi in mihring hming an sa a mihring lo zawng hi an phuah an ti a hei hi ani duh hmel khawp mai a kan pudarna sa a tawbul engmah hrelo mai la lukaziak ain kan ring zawk deuh fur mai thei tawng zirna lamah phei chuan hemi thu hi champion puingam an tam viau in a rin awma pawh ni se he thu hi tu soi chuah nge ti te chu chui phak hlei thei ni tawh lo anga tu emorin thu hi adik emotin kan lo pudar anga kan lo in bol tlang mai mai ani thei angem kan en chinang remkunga dictionary a chuan mingsa ti chu nausen lo piang etc ama kauna tur le ama hria san theina tura phuah ain tia mihring bik ah chuan mihring hming bik ah chuan sa an ti deuh bik ni angai thei turin a in ziak zotong dictionary om le a kan en chuan mingsa mingsak chu mingwa nau piang mingsa wa tin en ziak ve le a en tirna po an nau te chu a ming an sa a an sak ve le kor tharan hak tir ti a chuanga heta po hian mingsa kan ti chuan mihring a kok deuh bik chuan angai thei zairem chuan lusai ti hi sa pho tong thiam loin kan hnam hminga an phua a om zia po kan soi fia thei lo ania atia mizo kan in ti chia chu wangin lusai ti reng reng chu thak kan dua lusai students association chu mizo tongin kan leta mizo zirlai pol te kan tia wayale po wayame young lusai association atangin young mizo association kan tia atia ani hian hemi butir lama hianin mihringa chuan sa sak amang zera mihringa sa thildanga phua ti amanga amang dan ka afel fai leina hriata atira mihring hming chuan sa a thildang hming chuan phua tia kha aron zom thlap nina hriat thei mizo tong dictionary kanan soilan tak tele zaira male khabu te chu zai khata an luang za a ma se midangin tin ngen soi kan en zelanga lalming lena sai oi chuan lian kunga tia kung hi kher veng vung tia vung lamrik danang deuh lamri kania lalming sakna dalange ti in ming nal deuh anin phuah ngam thin lo ani atia lalming sakna adalange chu lalming sak ming chu an support mai lalming sakna adalange ti in ming nal deuh anin phuah ngam lo thina kha in phuah mang le tho lalming lian sai oi hi chuanin mihring soina po ni se ming chuan sa a ming an phuah bok ati ti kan tha thei adang kan en zelang zozia ti le khabua chuan jemal soma chuan jemal soma kan hrianga thanpui pa te a intia jemal soma chuan le khabu ming sakhi a har sa a ming sak hrim hrim hi a ol ai lo ti kan hriat theu karing du tui vio phei chuan a har sa le zual hele khabu ming tur po hi ka sa thei lok lowa ka hlo cham don emo ka ti hiala ma se ming thatak mai ka chuak ta a ka sa thei ta ani atia heta hian mihring mai ni loin le khabu ming po sak ani thu kan hmuwa mihring chungchang a soina han phor mai tur kan hmurem chang lowa mihring chungchang a po sa man thawarin oma chuai ma chuan kan soi tum ber zo ka chu mihring ani emo le khabu ming ani emo jemal soma chuan sak amang ti kan thra thei james do khuma lo soi vele ta ila james do khuma poin kale khabu minga kasa ti amanga ka thon thuzia rin omin tia aming ka sak bute takte hi te po ti boka chu chu atong kam han dan ni chu le khabu chi ni soya kale khabu minga chu chu ka sa a ti te ka thon thuzia rin omin tia aming ka sak bute takte hi te ati ni le khabu chu mi ringa ni silowa jemal somale james do khuma chuan sa an mang james do khuma chuan heti hian a hria dan chiang takina soi nge nge ya sa chu mihring le thil dang hming la nei lo ko na tur chu tiang hming chu a sakin an sa thina an phu angai lo ati ni naw hming an sa a le khabuthar hming emo in hming emo an sa thin ati a chiang takina soya a soi dan hi ati kani chuan atira kanan soi mihring hming an sa a mihring ani lo chuan phu an ti e ti kha chu ron pai thachiang khop maya amero chu anina soi wang hena dikbi ke chu kan ti thei lawa jemal somale james do khuma chuan le kabuming ero chu
an sangei mai man lai chuan le khabun nei lowa a ming kha phu emo sake mo ngai lo phot maya in po ro pui taka sakan nei lo in ran pa a ming ran pa eng vila la emo engma phu emo sake mo ngai lo chu ba ka man lai khuwa kha alo bera kum sari te kum ria ten oma anin son zelani chuwang chuan in ro pui taka ming han sak tur kha om lo hrim hrim an ran vul te kha ming an sak sak thina ni chuan naw lo piang le ran vul ming ba han sak tur om meu lo wang ran po chu a vul chun vulna a ming hi an pho emo an sak emo rin om chia lo wa ui kel ar kha ni maya ming ran pa an siam kha rin om lem lo naw piang chung changa hian ming sak chuan mang berang ti churin oma tuna chuan ming pho emo sak tur emo a pui kha kan nga ta a ming a mi zo ming kan du khop mai lo in sa ming te kanin phua keima ni maya po du tok lovin ran vul te thlengin sa ming an nei de fura bible kanen chuan genesis bung ni chang som pakua le som ni kha kanen chuanin pathianin satin reng a siam te chu ming an nei theina turin adama hena tir ti kan hmuwa heng satin reng te hi adama hian an ming alo vuwa a chu alo vuwa chu bible a tong kaman manani catholic edition a chuan vuwa ti thawani a bible lelin hunung zok tia kan soi cl la ero chuan ming alo nei tir an ti ve thunga mizo king james bible a chuan adama hian heng ramsa te an ming alo sa ani kan bible nei pathum OV te CL te le Catholic edition chuan James to khuma soidang khanan soitak ming la nei lo chu asaka sak tur mi hring emo hring lo emo asaka sak tur atia kha an kala OV a lo vu antia Catholic a po lo vu antia mizo Bible CL a po alo nei tir antia arong kal fai ve kani san manglo midang zia dan misang zia dan tar lang ri to lo mai la kan han tar ran tak te tang khan mi thiam theu po an thil hria te nang lo thei hle ti le an tong kam man du zong a in thumun vek thei lo ti chianga mi singa chau ni loin ming nei lo ta na ming an siam donin sa emo phua emo du zok zok man thei ani mela sa chu tong kam han than sa ani wangin alar po alar dewa le khabu chung changa po phua ti aya sak mang du zok anom thei ti chu hriat mai mihring ming an sa a adang chu an phua ti hi dikmel dewalang belchian dol si lo ni na langa mi tu te amo ina an khoti dan emo an pile pu te tong kam man dan an hriat than emo kha ngor kha mizo tong dikbi ka chhuat tumin midang man dan tle malo dang hretha kha soi nom sakin an mani man dan kha dikbi adikom chun ni tiran tumwang in hetiang tong kam hi lo piang ni berin langa a chan chu kan mi thiam te khutnu kan en po khan a du chuan le kha bo po san mangmaya a thenin phuan mangle maya khatiang khan an du dun mangmaya chu wang chuan in mihring hmenga sa man turania ran hming te ero hi chu sa ti ram velo ti te kha chu thubel chian dol tak chu ani lo mani hriat dan te mani man dan te mani du dan te hi dadal kan tum tlang thewa kan vor lar tamai thin in alanga heng hi mizo tong dik zirna lamai chuanin a chaw nok na lampang a pol ma ome